ole clear tu te hin zawain chi bai galo book le effect chuwa hei voina chuanin istiri te hei bakche de roin soble twar maya chung tin te na kan mamo ani in ka sha hi poimo riang ka sha karon soile me dona eng company nge in man ve thin ka shilawa kan company kan man thin hi athabere chukati chuang lawa ma sengin ange chung ko nu chet zang khai na chet zang khai in lo chet awlsam jok theina turin ti in kan man thin tele athat na te karon mu don chawa hei soi to thina chang chenu kan ni a nge pasalte kamis hadu tat thin mi tan phei chuan hei poimo rewa kan pa hi ke po office kal thin thawani a kamis ngai na chi ni a kamis te chu kan shat angin no reng anga ya ko ton ho phei chu ko ton tha phei chu an chuar hen na big zwalamo pure ko ton ho phei chu chuwang chuanin istiri tha hi ka zong kwal ve na thina mang poi kan mang che nual to a chuwang chuan ve na tan chuan hei istiri tha ka ti deuh te kan man chha to te le ala tha tho si kan man to lo te karon mu ve don chuni chuan hei steamer te po karon in chopa in mong hian enge heng hi kan istiri ka than na chan te ka lo shil don chuni hei helai hian istiri pathum le steamer pahnih ka lo in chopa chuan enge kan istiri man tuna kan man lai mek chu hei hi ani ta ni lai kan ton tup mea kan unau te uin min lo se sakamo chuwang chuan ton tup ngai no mai hi kan ti chat ani lawa ui se ani chumo chuan hei hi ahming chu borosil ani hei borosil mo in mutiang them i thil ron so hi achiang lo thinin tia chuwang chuan chiang deuh deuhin hi ka lo la dona borosil ania chuan heta hianin steamer in company chumo a steam theya chuan thil no kha antia ka swe amam du big em mai ni chu second hand thing war mi in lo phei chuanin in thil he steam na tui nge tui ho tir na te oma chhum anga tui va khu chhum anga mo mei te ka tiang tui so khu anga ron chhuat tir thei te oma chuan tui ti ho theina te om ta ni chumo khu ta hian press dur om vek ta chuan hi ta hian kan lo entir rang chu nga hi tha ka ti em tam tak chuan kan poisa nei lo wang ni lovin thil tha te kan shet lo wang kan lei lo thina ka lo shil ve chak hrim chaw hi ta han tui thun na tui ka thuna ti hian kan sin le mei ta chuan a maximum kha ombok ta maximum level kha ta han in ziak vek ni chumo chuan maximum level kha in ziak veka chuanin tiang kha ani ta ni hei nungzong poida shat thei kha hemi ai sang hi tui da lo tur ni a chan chu alik ve du ni chumo chuwang chuan tiang khan tuna po tui ka da sa luawa chuan hetan adjust na kha om ve le vek tho tai lai kha chu in cheranga istiri mang thang in shevek dona khalai kha chu soi do po ka tu mani lawa hi a that em chu thil hei istiri pa nga ya no mar har sa de ute kha hemi mang hi chuan awlsam takin a in steam zung theini nakina ka manglai te po kha karon tilang don ni chuan hei heng hi in usa ani a heng ho hi usa nia hi po hi ala thathawa thatchu ma sengin hi an hnuai hi hetiang kho to chuan thomhnu te lo beya thomhnu tha kan han nota silk ang phei chi ho phei chu asor do ni chumo han eya chuwang chuan thomhnu tha te kan ti che thina chuwang chuan hi ka fak na em chu hei a pha hi ceramic coating vek ani helai hi mo mi a pha ber hi ceramic coating vek ani a chuan silk te ti sat puan te ano vek theini chu ma seng khang man no don ka chuan a steam hi on nge hi ka du thina steam mang hian khang silk ho te kha ka no thin ni chumo jersey te po no vek the hi hian he istiri hi tha em ani chuan hetia I cotton puan zu dep kher lo po khan hetia ti hian amar vek theini hetia han steam khan mo atui huwa han steam khan amar vek theiboka chuan ming chu borosil company ni chumo chuan hetia hemi ma che hian bajaj company steam theingal istiri ni ngal tho kan mang to a kha po kha athat lo na em po ka hre chuang lo ta ma sengin hemi a hi chuan ka fak lo zo ko ni chumo bajaj company kha chan chu enge te ka seng khami atui kha lik du em a kha adjust po khan tui kha aron chhuak thin ni chu tui du lawa tui chhuak du lawa istiri pa ngai man tum po khan ngatinge mani kha bajaj steamer kha istiri steam
chi angkha alik tat me ni chu chuan he borosil hi chu kum khat kan hmang tling to a engma khatiang problem kha lo om lo ani chu tha em me ni chuan kha ka soitang ang khanin then khat chuan leina tur in nei lo wang ni lawin shat lo wang te po hian alo lei lo thei ve khop me a ke po heng ho hi ka man na chan chu steamer om kop ngal ka man na chan chu akan thenam a hian pon thui thiam deuh hi oma chuan kha khan athom no mam nan khanin hetiang steam khi amang thin ni chu ka han lenga pui kha chu a han not kha mar do ka tha kha ka tilu tu ka ni istiri mang na sa le in no tur thom thonga tur tan chuan that hi ka tia ka honga kan pa kha ka shila cha kan cha ve nga la chu bajaj kha kan le ma sa ber ta chuan bajaj kha ka du thu lo sam tak lo wang khan he borosil hi kan han cha le ta kha lo tha em a he len hi chu lian lek lu ka ma se a hen dila shom lawa mana nuam em bokani chuan he eta han bajaj he bajaj om thauta he bajaj te po hi steamer ni sila chuan a thavere rewa sok te hi adol ve a chung te po chu karon soi pa a steamer ni lawa he chu he ekma he ala khok lawa atlo vere rew ma se hi alari lawa rim chu rim khop me he bajaj te hi mo ma se kin ke chuan he kadu bera chuan steamer a hianin he hengte hi kan pa han lo lei le a ma sengin handle hi anuam lo ni chu mo hi steamer hi chan chu heta hian engkim steam thei wang hian hi ashanin ka mang to lem lawa enge mo jin ni khwa hi chuan kan han pai ve jok jok a tian hangara ti ko langa ya thil han steam tur chu ti zong han ti thei si lawa chuwang chuanin kan mang ta lem lo ni chuan tuna chuan khami istiri kha kan lo manganga practicalin kan endon ni chuan he ka fa te form kan note kwal velanga chuan ti sat pon te kan note anga in lo enzel don nya he ka fan form ani cotton te thil chuar te note ne khop me tuna han ka on me ka chuan steam ka da boka he in mu them kan note don ni to en top phut me ro chuan in tiang khanin a man kha azang khai em a awlsam em a tian kan mang to pa istiri pa ngai ang ve ka man top khania a formula dang a chuang lawa chuan steam du in steam kan ona steam du lawin kan off le ani mai ta chuan he ti hian mar thadu em mai ni chuan kan steam kan on kha chuan ron khu chuak de hlut thina mo kho aron hu in aron khmi hu khan khutia ju dek kher lo po khan hian hu hian urmar tuar theini chu a tha hi kan ti lu tuk me mo ke chu chuwang chuanin ka jong chang khop me steam company dang te po omanga chuwang chuanin hei hi aman hi cheng sang hi le tle mani a discount lai te po om ve thin kha chuan flipkart ta flipkart ta tang kan lei ni chu chung te chu lo en ve ula discount that lai ni phei chuanin man hi tau ka ti lo ke chuan mo a that ang hu hian thil pa ni nei ngai loin pakhata thil pa ni in kopa tha ka ti rewa chuan ti sat kan lo note chinanga ti sat puan kha enge tin nge no mardan kha kan lo enang chuan a pha hi a tha ka ti em boka chuan he ti sat puan hi dryer tian tun lai chu khwate achha he dryer te poi kan soi ve le pa mainga dryer he man thiam chon atlo em a fura chon atangkai em ani he ti hian zu nem vak po ngai lo a hu khan ti khan an urmar tor mai mo tor han te ka man tong kam chu dik lo em ka shelawa tong kam te ka thiam lo thina soidan te a urmar pop me ti me he tian amar ne em mai ni ko ton po amar ne lu tuk silk te po mo thil chuar lu tuk over po kha steam man kha chon on kha chon mar mia thei ni chu chung te chu ino shedon nya anita a hi po maximum minimum oma hi po hi athara ura wa steamer shim du tan po chuan achak em ni hetia naite vati kha ngai lawa tian kan khai hanger khan chuan tian kan steam mai thei ni chu chuan hi tian a brush oma brush hi ka mang me ulawa a brush po man thei thawa tian alak thak thei vek ne chu mo brush po hi he tan koina om ta tang hetia kan koi mai ta he ti hian mana nom jok ka tia chuan
chu steamer chuan istiri pa ngai kan nei kha chuan steamer kha nei ko pangai nge chu mo thil second hand mar har deuh chi phei chu a boi thlak thil nei chu chuwang chuanin hetian he hengte po hi de ka soyang man deuh a online a ron lar em thave deuh reuh si khani a hete po hi tlo reuh lut tu ka mo he heng house steamer hi tlom si thasi a chuan hengte po hi a thareu em ani steamer a chuan he kan lo la neya ala traffic hi po hi tlo vera uto tok akum te po tam ve to in share no din karinga chuan ma sengin heng hetiang istiri steam chi kan nei china chuan hetiang steamer than kha kan ma mo to lo ni chu kan mang to lo a chan chu he hian steam ne em me hetia zu de po ngai lo hetia achunga tanga tia ti khan a in mar kwar mai ni hi second hand thin te kan lo warta ke po kan pa chau ne lovin ko ton hi hak nuam ka tia ni poya phei chuan ko ton kamis angte mo khatiang hau kha kan hatam ta chuang chuan istiri mamo nei asang em steamer te po chuan khatiang steamer than man ngai lo khan heta hana chom ve kan hi chu chuan chuan hetiang hau chi kha in lo lei ve du chana man po ato lo tu ka hei tan ka lo tar chhuak ta chan chu hetia pahni anei kop ngai lo khan pakhata khan a chom ve kani chu steam na te po khamo chuwang chuanin heng istiri hi in man ve du ta ka tha ka te em a chuan company a chuan borosil te philips hote bajaj hote hi an tha ka ta istiri chuan an tlo ve ni chumo chu karon thril du chewa chuan ka soidan ang chuan thi thiam me nga istiri tha karon shil ve cheu ne chu in lei ve du ta ka istiri hi lei fu lo hi om ve na se em tlom te company timela company thabak lem lo te po hin om ve ama sengin company hlun nge hi chu bil chian hi alo an lo do na ni ti hi ka mu chhuak ve a tlem hian han to de ma sengin a in sir om lo nge thina ni ti kha kan soi ve a ma sengin to ti a khan to over po ni chuang lawa tam tak chuan kan nei lo wang ni lo khan a tha kan shat lo wang khan kan lo mang lo thin ni hi lo nia ke po chu tiang pan hleng te hi kan manga thom no chuar lutuk ko ton ang phei chu no te lo har thuna steamer te kan mang le lopa kan thedom no ina tiang amang ka mo tang chuan hetiang ngat hi istiri ka le chuan chu pahni kan man to na ni chumo pakhat kan mang che to a he pahni na bajaj company kan man po chu karon tar lang thawanga he tai mong hian hi ni ta a chuwang chuanin he borosil he tlo ka tia man nuam ka ti em bokani istiri tha in lei du ta ka in thre ke ai pun in thre chu thonga ma se shelo ta ni zel se ka video te the to tan chuan om lawa nge ke ma experience nge tanga ron soi thin ka ni ve bok nen hian komina te po tha tak in sha te pon lo soi ula khang kha chu nu ho te chu kan thau khom den anga thil tha lo chok le me thina tro chuan hei voina chuan hei bakche ka ron hu le don chu ni hela han bakche thade ude ka ron kenga flexion e ma pon ka ron fak to he bakche hi tha ka tilut tu ka chuan ka thil fak reng hi fak ka ron fak thon thin engma an ma ni tengin hlok na ka nei lawa tha ka ti ka ron soi top zel me ni chumo ka man to zinga in lo shat ve du ta kin fak na man nei chi ka ni ve lo ni chu ke chumo ka ron faka tha ka ti em ma in lo she ve lo ka du thin wangin hi best ni ta bakche pathum asen ka mu zo tat lo bakche hi ke ka war em ka ngai na em maya ka du a bakche hi nge pon thui mi po ni ta lo chu bakche ngai na mi le lom mi hi kanya chuan chuwang chuanin bakche hi tha hi kan thra ta ngai ni chumo chuan bakche hi alo re hianin enti ka tiang hetia a in nek na hi alo cheve thin ni chumo alo re a thil sang han che phei chuan puan rongot kan che lo phei chuanin ma sengin he bakche hi atlo hi ka tilut tuka pakhat phei chu gold ang chi khania ha kha chu helai hi bal de ta chu koron so lo me nga ka bakche nei pakhat chu he gold vek ang chi khama gold color ang vek chi khania chuan helai hi bal to a chuan ka bakche le to zong a chuan he flexion 10 inch ho hi mo flexion tinya 10 inch nya flipkart ta cha tur ama amasuna cha tur omboka chuan a link te po timela a omdan tak te po karon da anga chuan a inches sang hi oma bakche ate atanga lian thlengin oma chuan puan 3 mi tan chuan he flexion hi tha ka ti em ni chu chuan in lei ve du po in kalo thilang chu le na tur te po khamo flipkart te po om kha chuan ai puan che du don pon chu puan hi a chep na big ema a chep chiang big ka ti mai he ti hian hi puan hi ka fa pa ki kor form cha tian lein thwa to ta tro chuan kha ka han thua leang
omza chuan pakhat layer lia pali a omni chu mo pat pali nei thua ti na ni chu chuan he ti hian kan han chepanga he a chep hne em mai ni chep hne em khu he a hne so top ni chu he hi a rei to nya ka le na hi mo kum khata ni to kum khata liam to a chuan i a chep hne so em ani chuan kha hemi layer li kha tian thua le ila paria da lo ni ta ni tro ka chep leng o kha po kha hne takin a cha tul po kha a chep thei ni chu khu thi thiam chuan voi khata khan puan kha in del thua cha pon a chep hne em ani a thir hi enge bi kan man o ko tia that dan em hi mo chuan kha ti khan thua tul po khan a chep thei ta chuan hi hemi ma lu ka le hi ni ta hi a thabe em thawa hi zathum ven ka len ka sha hi manzat kha zanga tlinglo in ka sha moi hi tang vel chu ni ta chuan hi kan en vele anga a che thei zong kha hi tian ka lo thwa ta pali lo ni ta ni chuan ka lo thwa pali kha kan chep chin photanga he a sak to lu tu kan he chuan mo a chep chu chep thei tho a chep thei tho a pali kha chuan hi tian ka lo thwa le chuan paria te ni ta ni thwa ria dang khan mo he a chep thei to lo he chuan mo chep zo to lo ni chu hu moem a che he a por noi to ni chu he kha chuan hi paria te in thwa po kha por lo khan ala chep mam takin a chep thei ve kan ti kha lo shil du cheu lo shil chak ve cheu bakche tha ka lo so ni chu mo chuan hei phei chu hemi phei chu hei stainless steel te in zia ka angai na om lo hei hemi in thwa lo po kha a chep thei lo ni chu hu che ultra pro max ang khamo chuan a che top ni chu mo hi chu wang chuanin bakche tha nge chu mana lo nuam a hei hian engkim ka chepa ke chu le kha khong hei ka birthday cake ka siam thin ta hei khami birthday cake box ang te pho cheng e hei han ka chep pop pa chuan kha ti khan ka man reng to nu po khan puan po mam takin ala chep thei bakche that ta kani ka man to zong a chuan kala fak ber ni ti kha karon mu ve le cheu ni chu chuan atop nan chuan thil pakhat haute chung kom tina kan mamo kan soi le lo kanga hi in mong hianin bottle tupperware bottle nia tupperware he ke chu ka du'a hei tiffin box anga te le container ang chi han tupperware kan mangna se em a hei kan dal bom ti chini bom ti ang ver zong zong tupperware ve kan mang ta chan chu ke ni ang chang chenu tan chuan han thau pu po a ke ve lo ni chu extra chu amoi mam nal le tuk thau ta extra hi chu he ke phek ol thin ta tupperware hi chu sok an dol bi kan ni chu mo chuan a air tight dan hi container a te po a tight tha ka tia tu chu kan soitel me nga tuna ka soitur tak chu tui bottle tihfai dan karon soidon ni chu he po hi tupperware ve kanya an upato chung hianin kum som don to he tian ka tihfai dan han ka tihfai a fai em zel me ni chuan he in mong hian bu fai ania e bottle chung tihfai nan engin man thin he in thretre to tho me thia la shelo tan nizel se ka ti kha tian bu fai hi ka lo thun ta a bu fai ka lo thuna a chung pat ek po ni se mo e bu fai han a fai thei ve ka ni thil dang eng ma chemicals angai lawa bottle brush po man angai lo bottle brush po ta power mi tho hi ka leya ka fa ten in fiam na nan mang me khongen da tak po ko shelo ka mangai to lo mo hi ti han a chunga hian dum be ne om ta e kha e ka lo ti fai don ni chu chuan he ta han tui ka da anga tui kalau da anga mo tui kha tui hi thei chon na lum pep ni thei se sa tui sa ni lovin a fai a chiang bi ka mo tui lum pep kha in da anga chuan du chuanin ta hianin nim bu tui point sort thei o a fai du bi ka ni chu hei ta han tui khan ti hian kan thin ang o bottle chung kha ti hian kan thin anga a chung pat ek te nal jek juk ang te kha he bu fai han a ti re ve thei ni chu mo chuan bottle brush kan man reng kha ngai to lawa he po bottle brush chu ka nei ve em a bottle brush in ka ti fai khat le bot hemi bu fai han hian ka ti nok ka ngai thin po ngai lo heta han shing pat ek ang te kha om ve thin kha mo bottle man lui phe a chuan man khat le ti fai khata phe chuan e shing dum te om ve thina bottle kha chuan no pang tui bottle te pon yang thei tui bottle tu nai chuan ta power te an lo wara kula te ti fai ve reng hi athani chu
chu chu tihfai nan chuan tui lum pepa bu fai bottle chhung hetia tihfai khan fai do em ani ti kha lo shil cheu ni chu brush hetia har sa buang bar hetia zu brush kha ngai lo ma sen ting he so ve do ngamo thim that ve do kha ngai ti han kan tinga bottle chhung 5mm thiang mai khain lo nei to don mai ni chu mo chuan bottle brush nei lo tan po bu fai nei chuan tui bottle kha 85 there ani ti kha lo shil ve cheu ni chu lo shelo ta she to sa pon om chu ang lo sai ve shim ni chu mangcha nga mo chuan voina tan chuan khang kha lo ni le ta me se kan video te bakcheh tha le istiri tha rintlak kan du chuan nge khale ang the khale ru ko ti chuang lo ma se kha tianga istiri ni Bakcheh Steamer ni bok kha atha em a i mang ve du in om ta ka ti in ron thil ve le cheu ni chu se tu ten in the vine bye vek ula ka channel te min lo hlut saka min lo sub saka min lo share sak tu tam takin om ti ka sha ka lo em a chuan in du te nge nu tan lo po chung ko tan tangkai te po ti zel kan tu manga chuan kan pangpar te po kan enkol chho zelang tul le thatam tak kan shat te karon da zung man lawa video te po min lo ngai changa thei angin ka fapa ka enkol dan te po ron da chwa ko tu manga kha ko min lama thechak te point oma thei angin karon ti zel don ya in zawai chunga lom thu ka suya bye le phot ule